Thian rinawm bungrukna tirhkoh buk nghaka buka ni khat chu mi ngausa pakhat leh hmana an khua lo lut tawh tirhkoh buka kha an lo kal tih thawm an hria a, anni pahnih chu zawlbukah an lo awm a. Reilo teah naupang ho an lo pungkhawm ta teuh mai a, Thangbawnga erawh chu sava vehin a ram vak daih a. Tirhkoh Buka chuan naupang ho chu a han chhut tir a, nu leh pa thenkhat in awm ho leh pitar putar ram tang tawh lo ho pawh an lo kal ve a. Tirhkoh Buka chuan thu a han sawi ta a, Kei hi Tirhkoh Buka ka ni a, kan khua chu heta tanga ni ruk kal lai hla a ni a, Khandaih khua in hre ngai em? a han ti a. Naupang ho chuan hre lo an ti a. Puitling thenkhat chuan hria e an lo ti a, Mahna mi rawi ho an lam vak na kha maw? tiin an han zawt a, Buka chuan aw ni e a ti a, an tawng ta mar mar a. Tirhkoh chuan thu a sawi zawm leh ta a, Hei inkhua a kan lo kal theih avangin kan lawm hle a, Kan pu hi sap ram hla deuh mai, tuipui ral atanga lo kal a ni a, a hming chu Mizovin Zosap Thara kan ti a, ama hming tak chu kan tan hriat a harh deuh avangin ka sawi tel lo mai ang e. Ani hian Lusei tawngin thawnthu a hrilh dawn cheu a ni, a han ti a. Sap pa Sangria zen zawn ngau deuh mai Lusei tawnga a han tawng tur chu an hre chak nasa mai a. Naupang ho pawh chu an thu tha sauh sauh va, nau awm hovin an nau hruai te bengchheng lo turin an khap tha sauh sauh bawk a. Chu pa chu a lo ding chhuak ta a, a incheina ngawt pawh chu an ni tan chuan thil thar a ni a. Kekawr tlawn leh kamis in a inchei a, pheikhawk a bun a, a sam a zial lo va, fai takin a met a, a kekawr a han sawi chhing te te a. An ip rawn ken lianpui atang chuan lehkha hi a rawn phawrh a, Hei hi in hria em? a han ti a. Putar pakhat vai kal tawh chuan a lo chhang vat a, Hria e, lehkha a nih kha, a rawn ti a. Sap chuan, A dik, hei hi lehkha a ni, hei hi lehkhabu a ni, a han ti a. Chanchin tha Johana ziak, Lusei tawnga lehlin thar a rawn phawrh leh a. A tawng chhuah chhun chu a pai mang hauh lo mai a, Johana ziak chu a han kev a, Hei hi in chhiar thiam em? tiin a han zawt leh a, an vai chuan thiam lo an ti rual thup a. Chutah AOB ziakna lehkha phek hlaipui a rawn phawrh leh a, Hei hi in hre ngai em? a ti leh a, Hre ngai lo an ti leh thup a, In zir duh em? a tih leh chuan phur fahranin, Aw an ti leh ta dual a, a nih leh zirin duh chuan kha ka thianpa khan a zirtir ang che u, a zirtir in duh phawt chuan ani hi hetah a awm ang a, nitin a zirtir thin ang che u. Heng hi in thiam hunah chuan he lehkha pawh hi in chhiar thiam ang a han ti leh a. Anni ho chu an han inbe leh nak nak hlawm a, In duh em? a rawn ti leh a, Aw an ti leh ta dial a. A thawnthu sawi chu hetiang hian a han sawi ta a, Pathian in hre ngai em? Hre lo, Pathian chu thil zawng zawng siamtu a ni, thing te, pangpar te, sava te, engkim mai hi ama siam a ni. Thlarau in hria em? Thlarau chu mi nung, kut a khawih theih loh, mit a hmuh theih loh, hmun tin a awm a ni. Pathian chu thlarau a ni a, tunah hetah pawh hian a awm. Keini ho zawng zawng hi ama siam vek kan ni. In awi em? a han ti a. A then chuan aw an ti a. Hla in sa ngai em? a han tih chuan, Ngai lo, a then chauhin an thiam a, keini chuan kan thiam ve lo an ti a. Engati nge in thiam ve loh? a han tih chuan, A saknaah ka tel ve ngai lo an ti hlawm a. A nih leh hla in zir duh em? a han ti leh a. An vaiin, Duh e an ti leh dual a. Chuti a nih chuan ka zirtir ang che u aw. Isua vanah a awm a, ti rawh u le, a han ti a, an ti ve dial dial a. Khawvelah zuk lo kal a, ti leh rawh u le, a han ti a, an sawi leh dial dial a. A han sa chhin ta a, a thluk chu an la hriat ngai loh a nih avangin mak an ti hle a. A sak dana sa ve tura an han tih chuan a aw anga tih tlawk ve te an tum kher a, an thei si lo va. An zai rual lo em em mai bawk a. Mahse vawi hnih vawi thum an han sak hnu chuan hla thluk awmzia an man tan a, awm ang deuh hlekin an sa ve thei ta a. Tlar hnih lek a ni bawk a, a hnuah chuan an sa thiam ve ta mai a. Hetia hla an inzirtir hlan hian Tirhkoh Buka chu an Lalpa hmu turin a han kal a, an khuaa sikul hawn a rem leh rem loh a han zawt a. A tirah chuan a awmzia a hriatthiam vak loh avangin a lo duh lo va, a lo vin deuh a. Mahse, zirna hian ram leh hnam, khua, vantlang leh mihring changkanna a thlen thu a han sawi chuan a hnim ve ta a. Tichuan a tukah chuan sikul ni bawk, tirhkoh buka in ni bawk chu rap in sa turin Lalpa chuan hnatlang a ko ta nghal a. Hnatlang chu ngawrh takin an thawk a, an sa zo ta thuai a. An han sak zawh chuan Pu Buka chuan a luah ve ta ran a. Zosap chuan a in luah hnu ni thum vel thleng chu a champui a, an pahnihin Aizawl lamah an haw dun leh ta rih a. Tirhkoh bukah a lo let leh chuan lung lehkha leh a ziahna tlawn leh AOB a lian leh te chart tar theih a rawn hawn a, sikul bangah chuan a tar ta vang mai a. AOB chu an sikulah chuan an chhiar tuar tuar reng mai a. Thangbawnga pawh chu sikulah chuan a kal ve thin a, AOB an han chhiar chang te pawh chuan an bei ring ve thei hle. Thla hnih a han ral chuan an AOB hla chu naupang chuan an sa zal zal thei tawh a, Pathian hla eng eng emaw te pawh an zir tan a, an sikul tan dawn leh ban dawn apiangin chhun leh zanin a ngel ten min veng rawh se Lalpa Tih hla hi an sa ziah a, naupang pawh thla thum chuang a han vei meuh chuan hla an sa thei ta nual a, a fel zual phei chuan AOB pawh an thiam ta mai bawk a. Sikul naupang ho chu an kum a inzat lo hle a, thenkhat nutling patling an ni a, thenkhat nula tlangval, thenkhat tleirawl, thenkhat naupang chumchiap an ni a, an han zir rei hnu chuan pawl hnihah an inthen ta a, a puitling chin chu B pawl an ni a, a naupang leh la hrethiam vak lo ho chu A pawl an ni a, a chang chuan a lian hovin a teh ho chu an chhiar tir ve thin a, a lian ho phei chuan lung lehkha a ziak te pawh an zir tan ta a. A lian ho chuan kum chanveah zirtirh bu hi an zir ve thei ta a. Zirtirh bu an han zir chhuah chuan zir leh tur an nei ta si lo va. Tirhkoh buka chu an zirlai bu lam turin Aizawlah a zu zin leh ta a. Lehkhabu thar a rawn hawn an han zir chu nuam an ti em em mai a. Kum a han tawp meuh chuan ziak leh chhiar an thiam titih ta reng mai a. Chutia hma an han sawn chak viau ta mai chu nu leh pa pawhin an zirtirtupa chu an lawm ta hle mai a. An feh hlana an naute lo awmkhawmtu ber a ni bawk a, nu ho chuan an duhsak hle a, chawhmeh hi an phurh hawn sak thin a. A ni ei khawp chu tam hek lo, buhfai pawh an suah khawm a, lo nei lo chungin a ei khawp chu a nei ve ta reng a. Tirhkoh Bukan sikul a rawn hawn chinah chuan chhawkhlei khaw ho nun chu a danglam ta hle mai a, Zawlbuk titi pawh a luah a, chhun lama sikul kal ve hman lo, lo lama ram tang ho pawhin zanah mei engah lung lehkhain lehkha ziak an zir ve a, AOB chart pakhat chu Zawlbuk bangah an khai then nalh nalh a, chu pawh chu an inzawt leih leih thin a, khawtlangin an lawm hle a ni. Mahse tun hma a awm ngai lo, ni ruk chhung hna han thawh a, a ni sarihna a chawlh a, Pathian biak nana hman tur a han tih chiah chinah chuan miin an hrethiam lo va, an lo lawm ta lo va, an Lalpa ngei pawh chuan an that chhiat vang a ni, a tulna a awm lo. Chutia hnathawh thlenga chawlh tur a nih chuan buh hawp khawp kan thar thei nang a ti a. Chuvangin Pathian nia inkhawmpui tur pawh a hmu zo ta lo va, ama naupang zirlaite takngial pawh a thlem chhuak zo ta lo va. Mahse, a chawlhni vawi thumnaah chuan naupang ho chu kur daih tlangin a thlem a, eng emaw zat chu an lo kal duh ta a. Sunday sikul a neihpui a, Isua pian thu a han zirtir chuan naupang ho chuan nuam an ti ta phian a. Chawlhni lehah pawh in lo kal leh dawn nia, a lo kal apiangin kur tei tlang in hlawh leh ang a han ti a. Naupang ho chuan aw le kan lo kal leh ang tiin an inthlah thei ta a ni. Kum a lo thar dawn a, Krismas a lo thleng dawn ta a. Tirhkoh Buka chuan a vei hle mai a, tumah Kristian an la awm si lo va, tih dan tur a haihchham hle a. Engtin nge Krismas hi kan hman ve ang aw a ti a. Kum tawp exam an han zawh chuan Aizawl lamah Zosap te rawn turin a zu zin leh ta a, hlawh la pah tur a ni a, a hlawh pawh kum khatah cheng thum a ni a. Masi hma chuan a lo thleng leh ta a, Lalpa leh khua hotu deuh Lalkhawnbawl ho chu a han rawn a, ruai ṭheh thu a han sawi chuan an phurpui ta phian a. A hlawh chuan an Krismas ruai ṭhehna tur vawk ba, an khaw ei tawk tur sum nga tual leng chu a lei ta ruau mai a. Vawk man cheng hnih a pe a, ruai ṭheh ni chuan mahni chawchhum ṭheuh tur an ti a. Chu chuan harsatna tam tak a su kiang dawn a, chutiang chuan Masi rorel chu an zo ta der a. Tirhkoh Buka chuan Masi ni chuan patling ho chu inkhawmpui a duh hle a. Mahse inkhawm tur anga kohkhawm chuan tumah an lo kal duh a ring si lo va, tih dan tur a ngaihtuah nasa a, fatu hovin an hna zualpui an zawh tawh hnu chaw ei nana la hma si ah chuan mi an kohkhawm tir a, an lo kal khawm ṭak ṭak a, Hawh u, vawiina ruai kan ṭheh chhan hi ka lo hrilh ang che u a ti a. Ruai ṭheh chhan ngaihthlak chak chuan an lo kal ve ta ṭak ṭak a, tirhkoh Buka chuan thu a sawi ṭan ta a. Kan zingah hian mi ṭha famkim kan awm em? tiin a han zawt phawt a, an ṭawng ta mur mur mai a. Mi hrang hrang kha an han sawi a, mahse a bula miin a ṭhat lohna te a lo hre zel si a. Nakinah chuan mi pakhat hian mi pawi sawi hlau takin Lalpa a tha famkim e, a khawn bawl ho ten an dawt a han ti lauh mai a, mahse mi dangin a tha famkim bik lo, mahnia a fapa a hau, mahse mi dangin a tha famkim bik lo, mahnia a fapa a hau an rawn ti leh si a. An han sawi ho nak nak pawhin tha famkim chu sawi tur an hre mai lo va, tunge tha ber tiin zawt ni se chuan chhan pawh a harsat vak loh hmel a, mahse a famkim kha an hre ta lo va. A tawpah chuan mi tha famkim chu kan khawchhungah kan hre ngang lo va ni an rawn ti ta a. Tirhkoh Buka chuan a dik a ni. Mi tumah hi mi tha famkim kan awm lo a ni. Kawl pawh vel chhuak ula, mi tha famkim chu in hmu chuang lo vang. Mi tha famkim lo chu pialral an lut thei dawn si lo va. Pialral kan kal theih nan Pathianin a fapa kan tan a rawn pe a. Chu mi a fapa pian ni chu Krismas ni hi a ni a. Pathian fapa chu Isua a ni a, amah ringtu apiang chu pialralah chuan an lut dawn a ni. Pialrala luh theihna kawng a lo awm tak avangin vawiinah hian a lawmna ruai kan ṭheh dawn a nih hi a han ti a. An phun leh ta mar mar mai a, tirhkoh buka vek chuan lo ngawi leh lawk teh u. Thawnthu pakhat ka han hrilh leh teh ang che u. Hmanlai hian Vaikhawrilah lal pakhat hi a awm a, a aiawhtu tur fapa a lo piang ta a. A lawm em em mai a, mahse vanduaithlak takin a fasen chu a na ta hlauh mai a. An sadawt chu an va kau va, a lo kal a, chu sadawt puithiam chuan, I fapa tana nunna pe theitu an awm em? tiin a han zawt a. Lalpa chuan, Awm e, keiman ka pe ang, a ti a. Puithiam chu a han tawngtai a, a han chhampual a. Chutah a pa nen chuan naute khum chu an han kal hual ta a. Chumi hnu chuan naute chu a lo tha leh telh telh a, a pa erawh chu a thi ta mai a. Chu Lalpa chuan a fapa tan a nun a hlan ta a nih chu. Chutiang bawk chuan keini mihringte hi tumah tha famkim kan awm lo va, mi tha famkim lo chu pialralah Pathian chennaah a luh theih dawn si lo va, chu pialral kan luh theih nan chuan Pathianin ama fapa chu kan tan a pe ta a. Kan thih ai a thi a, keini chu pialral lut thei kan lo ni ta a ni. Chu a fapa Isua Krista chu kan aia nun petu a ni a, a lawmawm em a, kan lawmna entir nan ruai hi kan hreh dawn a ni, a han ti leh a. Mi pakhatin a fapa chu tu maw a hming kha a rawn ti lo va, Isua Krista a ti a, khawiah nge a pian a rawn ti leh a, Bethlehem khuaah a piang Judai ramah a ti a. Judai ram chu khawi laiah nge a awm? Hringchar tlang lamah em ni? Mi ngo i rawn kalpui kha khawia mi nge? an han ti leh a. Judai ram chu khutah hla deuhah hringchar tlang daih hlate khuaah a awm a, Mingopa kha chu Kumpinu ram atanga lo kal a ni, a ti a. Kumpinu chu engtihna nge an ti leh ta zel a, tirhkoh chuan an zawhna chu nin hmel pawh pu hauh lovin tha takin a chhang zel a. Kumpinu chu ram hming a ni a, tuipui ral hla taka awm a ni. Tuipui pawh chu khawthlang lam ni tlakna lama awm a ni, a ti a. An zinga pachal lang deuh chuan a han zawt leh a, Thil i hre hle mai a, kan hriat ngai loh thil te min hrilh a, heng zawng zawng hi khawi atanga i hriat nge ni? a han ti leh khauh a. Mi ngau ho sawi ka hriat a ni, a ti a. An phun leh ta mar mar a. Fatu lamin chaw ei an peih tawh bawk a, an chaw bel an rawn kawi khawm a. Fatu ho chuan khawlaiah chuan hna an phah thliah thliah a, a sirah chuan chaw an khawrh kual a, a laiah sa an dah zel a. Naupang ho chu kil hmasa turin an han au va, an ei chak tawh bawk aniang, vaivut an rawn pal khu rum rum hlawm a. Naupang ho chuan lam thiam mang lovin Krisima, Kritmat an ti nak nak a, puitling ho pawh chuti bawk. A hming hi an hriat vawikhatna a ni a, mak an ti hle a. Chumi ni tak chuan naute pakhat a lo piang a, a hmingah chuan Hritmat Thanga an ti ta a. A hming chu sawi a har deuh bawk a, Mata an ti mai thin a. Chutiang chuan Chhawkhlei khua chuan khawvel awm tir ata Krismas an hman hmasak ber ni chu hlim takin vawksa a ruai thehin an hmang ve ta a ni. Tirhkoh Bukan kum khat a han awm chilh chuan an khua chu a danglam ta hle a, biakin tur pawh an sa thei ta hial a, lehkha lamah pawh hma an sawn nasa a, lehkha chhiar thiam thar ho chhiar turin lehkhabu eng eng emaw Aizawl atangin a rawn hawn bawk a, an han hmu chu chhiar an inchuh a, an han chhiar nak nak hlawm a, an lehkha chhiar chu an hlimpui hle a. Ni khat chu tirhkoh Buka chuan a sikul naupang pakhat chu kiu tih sipel turin a ti a, a lo ding chhuak ve mai a, a han ngaihtuah vang vang a, K-E-E-U, K-E-U a rawn ti a, a dik lo tlat mai a, midangin han sipel ve teh u a ti a, midang pawh chuan chutiang bawk chuan an ti ta vek mai a. Tirhkoh Buka chuan a han hrilhfiah a. A tawp a mi kha I u in ti zel a, a aw B ah I u tih a awm em ni? A han ti a, an han ngaihtuah a, an lo ti theuh mai si a. Tirhkoh Buka chuan K I u kiu ti rawh u a han tih chuan an tik lohna lai an hria a, an nuihpui bawk bawk a. Thenkhat chuan an lam dik mai a, thenkhat erawh chuan an la lam dik thei chuang hlei lo va. Tirhkoh Buka chuan hla a zirtir thin a, a hla zirtirte chu biakinah an sa thin a, a tangkai hle a ni. Kumpui linglet chu a nupui fanaute tel lovin a awm a, tunah chuan khaw chhungah a tlang tla ta bawk a, a nupui fanaute hruai turin a haw ta a. A lo kir leh chuan sikulah an han awm ta nawk nawk a, mahse an vai chuan an tawt a. Chu bakah chhun lamah sikul a nih avangin eng thil mah a han dah bona a awm chuang si lo va, remchan lohna a awm ta a, in hran sak a duh ta a, in hran chu a khawtlangin an han puah sak leh a, an chhung awm theihna tura lian chu hnatlangin an han sa zo leh ta mai a. Tirhkoh bu ka nupui a pa hi tun hmaa zu hmun sa hmuna cheng thin a ni a, a fanu hmingah pawh zu lawmi an ti a, mahse Kristian a lo nih hnuin a hming chu a zahpui a, Lallawmi tiin a thlak ta a. Ama fate pawh awmze mumal nei takin an sa a, an fapa upa zawk chu Kristiana an luh chawiin Lalluta an ti a, A naupang zawk chu Pathian thatna chawiin Lal tha a an ti thung a ni.